Chibai ule. Butter chicken ka siam dawn a, arsa kg chanve. Sertui fiante khat leh chanve. Chi al tur tawk. Sawhthing leh purun var den sawm fiante khat. Chilli powder kan duh thak dana zirin kan telh dawn nia. Dahi hi a tui deuh hlek a, thingpui fedanna in ka filter a, fian li ka telh a. Garam masala fian te chan ve. Tha takin kan hmeh pawlh anga hun kan neih dana zirin darkar khat atanga darkar thum vel kan chiah dawn nia. Dhania hi a hnah ka hmang tel dawn lo a, a kuang chauh hi ka la anga. Tomato gram 200, purun sen gram 100, sawhthing leh purun var tam vak lo, cashew nut hi gram 30 atanga 40 vel kan hmang anga, kan duh tam dana zirin ka kang nghal ang. Tel. Butter. Tel hi chhuan hmui kher a ngai chuang lo a. Tomato tih loh thil dang hi ka thlak nghal vek ang. Mei hi a lei hawl ah ka dah a, chhuan rei a ngai lo a, a hel rim reh thleng kan chhuang ang a. Dhania hi a hnah ni loin a kuang ka telh zawk na chhan chu a rim hi a tui zawk a. A hnah hi chuan a gravy hi a ti hring deuh nghulh thei a, a tam deuh phei chuan chuvanga kuang zawk telh ka nia, a rim tui zawk bawk nen. Minute hnih vel ka chhuan hnu chuan purun te pawh a hel rim a reh a, a lo hmin ve deuh tawh a. Tomato sin te te chan kha a ngai chuang lo a, kan chhuang hmin vek dawn a. Butter chicken ah hi chuan a bawlhlo ho hi kan hmin ve phawt a ngai a. Tomato pawh a nem tha a, a hmin ve tawh a. Butter chicken pawh hi siam dan hrang hrang a awm a. A siam nan hian hun chu a ngai hnem deuh a, mahse tui lutuk a nia. Tuilum no chan ve. Kan chhuang so leh phawt ang. A so tha tawh a. Make off a ka suan a. Kan dah dai anga a daih hnuah kan her ang. A lo dai vek tawh a. Ka her nghal ang. A kanna khan tui kan tel avangin a herna tui telh a ngai lo a. Ka her sa hi ka filter vek ang. Tomato kawr te, a mu te chip zo lo hi awm ve thin a. A gravy hi butter chicken tih takah a smooth tur a nia. Tihian ka filter a, tlem azawng a cham bang chu awm ve ngei a. Arsa kha ka kang phawt ang, darkar thum vel ka chiah a. Tel hlangin ka kang dawn a, a duh tan butter a telh theih tho a kannaah hian. Thirbel a leng mawi tawk. Kan arsa siam tur hi tam lutuk te nih chuan tum hnih te pawh a kan thei a. Hei arsa kan hmehna masala kha nia nakinah kan tel ang a. Mei hi a leihawl aia sang deuh hlekah ka dah a. Mei a hniam chuan sa hian tui a chhuah a. Chhin loin ka kang a. Minute ruk vel hnuah a rawng a inthlak a ka let vek a. Minute 12 dawn ka chhuang tawh a, a lehlam pawh hi a rawng te pawh a lo mawi viau a ka let leh vek ang. Arsa hi kan chiah lawk avang khan a ti hmin hma em em a, sa hi a nem a, a ngawt deuh siah bawk a, nimbu tui hianin a ti nem tui em em a. Tihian hei a hmin ve deuh tawh a. A la hmin chiang chiah lo a, ka suan a, bel hranah ka kang dawn a, a duh tan chuan arsa kanna thir bel pawh kha a hman nghal theih tho a, tel, butter, kan duh zat kan telh dawn nia. Chilli powder, Tel sa hetia kan thlak hian a rawng a mawi duh a, reilo te kan chhuang anga a ut a hlauhawm ve em em a. Tomato leh purun vel kan her kha ka telh nghal a. Tha takin kan chawhpawlh ang a, butter chicken hi chu a rawng hi tlemin serthlum rawng deuh hlek a nia. Khati anga rawng kan duh chuan food colour te pawh a telh thei a, hei hi chu kan duh dan ni se. Arsa kan chiahna a masala bang kha ka telh a. Arsa hmehna khan chi kha kan telh tawh tho a, a gravy tih al tawk turin tam vak lo ka telh a. Kasuri methi, ka nuai dipat fian te khat ka tel a, kasuri methi hian a tirim tui lutuk a nia. Ka chhin a, mei hi a leihawl aia hniam deuh hlekah ka dah a, tel a chhuah thleng ka chhuang ang. In hmu thiam anga tel a chhuah ve tawh a. A tui hi ka duh aiin a chhah deuh a, arsa kan la chhum dawn avangin tuilum no chan ve ka tel a. A chhah dan tawk tur hi chu kan duh ang takin kan siam ang a, a tlangpui thu chuan butter chicken hi chu a gravy hi a chhah deuh hlek a. Arsa kan hi ka telh vek ang. Thenkhat chuan chini te pawh an telh thin a, a ti thlum ve deuh hlek a. A thlum ai chuan a thlum lo hian tui duh zawkin ka hria a. A duh tan chini tlem a telh thei a. Kan duh ang taka hminin kan chhuang ang. A karah a tul dana zirin kan chawk ve zel ang a. Butter chicken ti tuitu ber chu a tui hi a nia. Chhah deuh hlekin kan dah ang a, a nih dan tur pawh a nia. Meisa lutuk loah minute sawm dawn ka chhuang tawh a, sa pawh hmin tha ve tawh a. Cream fian li vel ka telh a, kan duh zat kan telh ang a, a ti hang tui em em a cream hian tha takin kan chawhpawlh ang. Cream ka telh hnu hian mei hi a hniamah ka dah a, minute hnih vel ka chhuang leh ang. A dai anga a tui hi hei ai hian a tak leh deuh sawt dawn a, mei ka off a. A rawng te hi a mawi a nia, a rim hi a tui lutuk a, cream, butter, dhania. Ka channel min thlir sak avangin ka lawm e.